Kum 1961 chho kha niin Civil War avangin America ram chu an buai nuaih nuaih a, Abraham Lincoln support tute chu fel viau mah se Union sipai ho chu an chen a thei viau mai a, indo an nih vang chuan pawisawi lo nunau pawngsual, inrik rap, inrawk leh inthah te chu sipai sual ho chuan an ching em em a. Heng hun lai hian nula chhe lo leh khal nih a hlauhawm thin khawp mai. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Chhim lampang nula Augusta-i leh a nau Louis-i chuan a nu leh pa rokhawmin indona avangin nu leh pa an chan tawh a. Unau inhmangaih tak an nih vang chuan Augusta-i pawn a nau chu tha takin a enkawl ve a. An sal Mate-i chu a zalen tawh thu Augusta-i chuan hrilh mah se, Mate-i chuan kalna tur dang a neih loh avangin Augusta-i te unau bulah chuan a cheng ve a. Unau fel tak an nih vang chuan an midum sal Mate-i pawn nuam a ti thei viau mai a. Augusta-i chuan a nu leh pa in leh lo chu a theih chhung venhim a tum ve bawk. South Carolina lamah chuan sipai pahnih, Henry leh Moses-a chu an nun rawng thei viau mai a, midum an hmuh chu that hmak hmakin hmeichhe pawngsual an ching tel a, hmeichhia an khuaikhem nasat theih em avang chuan hmeichhia hi stratut melhin an melh a ni ber mai. Augusta-i te chuan huan siam ve thinin an ei tur chu an thawh chhuah a ngai a, indona avang chuan an khawsak har ve hle in a nau Louis-i chuan hnathawh chu ning ve thei hle in an sal ni thin Mate-i chuan thawk mai se a duh thu a u a hrilh a, a u chuan sal a ni tawh hleinem in ang tlang vek kan ni tawh tia chhangin Augusta-i rilru hi a tha khawp mai. Midum pa pakhat chuan Augusta-i te chena in lam panin kawng lakah chuan Union sipai a hmuh vangin a biru zel a. A fimkhur em avang chuan him ve zelin a nupui Augusta-i te awmpui Mate-i hmuh tum a ni a, a nupui chu khawi hmunah pawh awm se zawn chhuah a tum ve bawk. Augusta-i chuan hna thawkin a nau ṭe thawm chu a hria a, a nau awmna lamah chuan silai nen tlan nghal vatin a nau chu rul hian a lo chuk a. Augusta-i chuan buaipui nghal vatin Mate-i nen chuan an kuah haw a. A nau chu a chauh nghal em avangin enkawlna ṭha zawk an mamawh tih chu Augusta-i chuan a hrethiam a. Damdawi an neih mai loh avangin a pa thiante hnena damdawi dila kal chu a tum ta a ni. Augusta-i chuan an thenawm hnaite chu damdawi dil tumin a pan hmasa a, rei lovah thlengin an thenawm hnai berte chu an lo reh vek a, an inchhungah lutin an thenawm nu chu a thi tawh tih a hmu a, a ruang hmuh chu en chiangin an thenawm nu chuan tura intih chu a hre thei a. Augusta-i chuan a pa thiante chu va hmuh tumin mel eng emaw zat sakawrin a kal a, nileng trep a tlan hnu chuan thlengin a sakawr chu a park a. In luh a tum lai chuan ui dum lian zet hmuhin inleng an nei tih chu a hrethiam a. A nau dam nan damdawi a mamawh em avang chuan lutin a pa thianpa Caleb chuan tha takin a lo bia a. Augusta-i chuan a nau rulin a chuh thu hrilhin damdawi enkawlna tur a mamawh thu chu an hrilh a. Caleb chuan i lo kal hi i tisual a ni. Saw Union sipai inleng kan nei a, hmeichhia pawngsual an hreh lovin ka nupui pawh min rawn tlawm hmak mai. Ka nupui hi vawi tam pawngsual an tum nasa a. Tang vawi thin lo sela chuan an pawngsual nawn awn awn ang tia hrilhin Augusta-i chuan buaina a tawk dawn tih chu a hrethiam a. Sipai pahnihte chuan it hmel taka enin Caleb nen chuan ruahmanna an siam dun ta a ni. Caleb-a chuan him dam taka i rawn thleng thei chu i van neih hle mai tia hrilhin Augusta-i chuan a nau damna tur chuan eng thil pawh a tih tur thu an hrilh a. Caleb-a chuan a nupui Molly hnenah chuan damdawi la tura hrilhin Molly chuan damdawi chu a laksak a. Augusta-i chuan ka sakawr a chau lutuk tawh a, sakawr dang ka mamawh tia hrilhin Caleb chuan inchung room a thleng tur angin awm la, tukverh atangin i chhuak ru ang a, Captain sakawr sawn i haw dawn nia tia hrilhin Molly-i chuan damdawi chu a rawn pe a. Augusta-i chu inchungah chhovin Caleb thurawn ang chuan tlan chhuh an tum a. Molly-i chuan Henry-a chu lo ti buaiin instratut lam hawiin a lo thlem a. Moses chuan Augusta-i chu room lamah luhchilh tumin Augusta-i chu a tlan chhuak tih a hria a. Henry pawn pawn lama an ui boh thawm chu hriain pawn lamah chhuh an tum a. Molly-i chuan tibuai zelin a hmui a seh sak a. Henry thinrim chuan chhu thal tawpin pawnah chuan enge thleng en tumin a va chhuak a. Augusta-i chuan silai a lo tinin Moses nen chuan tih theih nei lovin an awm a. Augusta-i chuan Captain sakawr chu haw nan hman tumin Henry leh Moses chu that duh lovin a haw san daih a. Moses te thian dun thinrim chuan Caleb te nupa chu an that ve leh ta a ni. Augusta chuan hmanhmawh takin an in lam a pan a, hmeichhia mahni se silai hman a thiam bakah hmeichhe no zawk zawk ang chi kha a ni lo va, thingtlang nula a nih chu inhre ve in thingtlang nula rorum leh hleitling zet a ni ber mai. Augusta-i chuan zan thim pawh hlau lovin silai kap puak thawm chu a khat tawkin a hre ve reng a. A nau enkawlna tur damdawi nen chuan an inthlengin a nau chu a beisei aiin a lo tha a. Damdawi hmang chuan enkawl nghalin a hliamah chuan a hnawihsak a. Medi pawn lo puiin a taksa sa lutuk chu an chiah dai a, Louise-i chu mut hahdam tirin thawnthu an hrilh a, a nau rul chuk avanga damlo chu Augusta-i hian a khawngaih ve khawp mai. Moses leh Henry-a chuan Augusta-i chu hmuh ngei tumin a hniak an chhui ve zel a, beidawng taka an chawlh lai chuan Augusta-i silhfen them chu hmuhin Moses chuan stratut ngei tumin Augusta-i chu Khawvel tawpah pawh awm se zawn hmuh ngei ngei an tum ve bawk. Augusta-i leh Mate chu inkawmin Mate chuan a pasal chanchin chu an hrilh a, Ka pasal nen khan sal kan ni thin a, nimahsela kan pu chuan min hralh daihin ka pasal hi hun rei tak ka hmu tawh lo va, sal kan zalen tawh dawn avangin ka pasal hian min rawn la zawng hmu ve ngei ang tia hrilhin Augusta-i pawh chuan a khawngaih hmel viau mai a. Chutia an inkawm lai chuan Louise-i chu rawn kalin a rilṭam thu a u hnenah chuan a rawn hrilh a, a u chuan eitur lo siam nghalin Mate-i chuan midum bai thak tui tak a lo siam sak a, Louise-i ril a ṭam bakah a thawh harh em avang chuan an hlim dun khawp mai. Mary pasal chuan Caleb te in rawn thleng ve tawhin Caleb te nupa ruang chu a hmu a, a nupui awmna chin a hriat hnuhnung berna hmun chu Caleb thianpa Augusta i pa te in tih chu a hria a, nimahsela han zawn ngaihna hre lo ve hle in rin zawn ve tawp a tum a ni ber mai. Zan a ni a, Augusta-i chuan ui boh thawm hriain an beram chu uiin a seh tih a hre thei a. A silai chuh nghal vatin pawnah chuan a chhuak a, Caleb te ina ui kha hmuhin ui chu a kap hlum nghal a. Inchhungah chuan lutin Union sipai zuruiin an rawn zawng hmu tih chu a hrethiam a, a nau chu kai thovin a pa silai chu a phawrh a. Mate-i hnenah chuan room-ah hian lo awm tlat ula, Kei ni lo lo lut an awm chuan i kap nghal dawn nia tia hrilhin sipai pahnih Henry-a leh Moses-a chu beih a tum ta a ni. Augusta-i chuan thawm hria in inhnuaiah chuan a chhuk a, Henry leh Moses chuan rawn kapin Augusta-i chu a bawk nghal a, in chu rawn hal tumin mei an rawn vawm lut a. Augusta-i chuan a kawr phelh a thelh nghalin a naute chawbawm lang chuan a awm a, Mei a ṭhelh hnu chuan ina rawn luh tum Henry-a chu kap dawpin a kap fuh lo va, a naute tawmna room-ah chuan lutin kawr a ha a, a pa but bunin Mate-i hnenah chuan keimah lo chu inkap zel dawn nia tia hrilhin Henry leh Moses chu beih a tum leh ta a ni. Augusta-i chuan Henry-a leh Moses-a chu zawngin Moses-a chuan a lo hmu hmasa a, dim taka vehin Henry-a chu inchhungah a lut a, Mate-i te birukna room kawngka chu ti chhe vekin Mate-i chuan a kap ngam lo va, Augusta-i nau Louis-i chu sratutin a pawng sual hrep a, a pawng sual nasat em avang chuan a tawp lamah Henry-a hian er chiah a nei tawh a, Louis-i thah a tum lai chuan Mate-i khan rawn kapin Henry-a chu an that ta a ni. Moses-a chuan Augusta-i chu biain, Tihnat che ka duh lo, inbe lawk ang tia hrilhin Augusta-i chuan a kap thut a. Moses pawn kap let vein Augusta-i chuan hliam a tuar a. Inchhung lamah chuan Mete khan Louis-i chu lo hnem vein, Kei pawh min pawng sual ziah alawm, hrehawm ti reng reng suh tia lo hnemin Moses-a chuan Augusta-i chu a va en dik a. Augusta-i chu lo thi derin Moses-a chu a chhu thal tawp a, inchhung lamah lutin a naute chu a buaipui nghal a. Amah pawn hliam a nei avang chuan Medi chuan enkawl nghalin Augusta-i hi a tuar chhel ang reng khawp mai. Medi chuan in bula ka awm hma hian ka pu in min pawng sual thin asin tiin Augusta-i te unau chu a hrilh a, Louis-i pawh tawrh dan thiam tura hrilhin thawm an hre leh ta. Augusta-i leh Mate chu chhuak nghalin Mate chuan a pasal chu a hmu a, a pasal chuan rawn zawng hmuhin Augusta-i chuan a rawn kap a, Mate chuan buaipui nghalin a pasal chuan a hmangaih thu hrilhin a ngaih thin zia thu chu an hrilh a, Augusta-i chuan misual emaw tiin Mate-i pasal chu a rawn kap hlum ta a ni. Augusta-i chu inthiam lo hle in Mary pasal a tha vang chuan hrehawm a ti viau mai a. Moses awmna lam kha panin Moses hmuh tur a awm tawh lo va, inchhungah lutin bawh ar a pau va. Mary hnenah chuan ngaihdam dilin sipai pakhat la dam a awm kan zawn angai tiin Vartrianah an zawng nghal a. Moses-a thisen far chu hmuhin an chhui zel a. Moses-a awmnaah chuan chhui thlengin silai nen Moses-a chuan a lo nghak a, min that mah la awmzia a awm tawh lo, Union sipai ten ram an la zel tia hrilhin ka nupui i ni duh em tiin an zawt a, Augusta-i chuan a pa leh a unaupa chu Union sipai hovin an that tih hre ve rengin Moses-a chu a kap hlum ve ta a ni. Union sipai ho in South Carolina chu an la vek tawh tih an hre thei a, an in leh lo chu hal ral vekin mipa ang chuan an inthuam a, hmun him lam panin an chhuak ve leh ta a ni.